Awle, thlirtute, vawiin hi December nili kum sanghnih 24 nilai ni a ni a. Tunah hian Saipum Branch YMA-a Secretary Pu Hruaia kan be dawn a ni a. Vanduai thlak takin tual thahna tum ren dawna inthahna rap thlak tak mai ni a lang. An khua thleng tlat mai a, chumi chungchangah chuanin inbiak kan dil a, hei hun tawi te kan han nei lawk dawn a ni e. Awle Pu Hruai hun tha deuh mai min lo siam sak a, ka lawm thin hle mai chibai le. Aw chibai le. Aw awle. Aw Pu Hruai hei in khawtlanga thil thleng a lungchhiat thlakin lehlam kawng tak chuan a thin ur thlak viau mai bawk ni te pawn ka lo hria a, khawngaih takin In khawtlanga vanduaina thleng kha aa tual thahna thleng kha dar engzat a thleng nge a nih? Enge khami tual thahna lo thlen dan te kha a remchang ang ang te khawngaih takin min han hrilh mai thei em? Aw, hrilh thei eng lo. A hun tak khi dar nga leh a chan ve leh aa hemi minute 35 inkar vel chho hi ni ka ring a maw? Umm umm. Umm phone call kan dawnna atanga kan englo let hianin Aw. Chu chu eh a kap tupa hi hau neu a ania. Aw. Eh kum 40 bawr vel a nih ka ring a. Aw. Chuan tuna vanduai vanduai ta zawk hi hlen tin chun kum 26 mi Aw. a ni thung ta a. Um um. A nih chu a aw. Kha pawi hle mai a khawtlanga thil thleng kha. Enge hei media lama kan lo hmuh danah chuan patling tum ren rawna inthahna ni ber a a lan thu kha kan han hmuh dan a ni a. Khawngaihin enge khati lai a thihna tualthahna rapthlak tak lo thlen dan kha khawtlang nu leh pa ten inhriat dana kha min han hrilh Aw aw nia a nih hmel a ni. Pu Hauneu hianin a kahlum tak pa hi an sawi dan phei chuan a fanu nge tu nge mawni han ko tir a, chu chu Pu Hauneu hian an in kawtah a lo chang a, a rawn chhuk thla hi a hmunah te pawh kan han kal tawh a, he fit 10 bawr vel. An inkarah bak hian awm lo ang tih tur a ni. A kan atang khi chuan maw? Tah chuan pawnah a lo kap tawp mai a ni. He lampang a hnung lampang tan pawh khan a hlauhawm khawp mai mahse an inhnaih em avang hianin a mawi hmun dangah hian a peng darh hman lo nih kan ring a maw? Pawnah kawtah a lo chang nghal tawp a ni. Tum ren rawn a tum chiang sa viau a nih hmel a ni. Aw, kha kha enge umm an kah khanin ka chhawn lovin a boral nghal mai nge? Aw, an a bul chiah in in a awm eh Pu Zazanga te nupa hi chu an an nupa hian an hmingin a ko a, mi rawn en rawh u tih zawng a sawi a bak engmah ka chhawn tawh lo. Thil dang ka tawng tawh lo a nih chu maw? Vawi khat chu a tawng a ni a han englo kha a tlu tawp a, a tluk pah khanin tanpuitu a auhna chu ni mai ang chu maw? Chu chiah chu a sawi a an ni hriat dan chuan maw? Kan nupain kan hmingin mi rawn ko a, mi rawn en rawh u. Tih zawng kha a sawi thei a nih chu maw? A bak reng mah a sawi chhum zawm tawh lo. Aw aw. Tichuanin tikhang kawt laiah an indawm hlum mai nge hospital te in inthlenpui hman nge? Englo. Eh a thi nghal tawp lo a. Aw. A la a thawk te lo avang khanin sub center ah an rawn phur thla nghal a. Aw aw. Sub center ah hianin ah min sawm bawr vel bak kan nurse te ho pawh khanin a hliam vel an han en Thi tlai hman ang vel awr a ni chauh ang khanin a chat thla zui nghal chu ni. Hemi i a hnute ding lampang hnuai vel chiah hianin a kap a. Aw aw e khaih a, a ham te a lung tih ang reng a thin. Aw aw bakah a mu ulhbun siam chawp a nih hmel a, license nei lo chi ka nei maw? Aw aw. 4.8 vel an tiin ka hria a. E mu rualin maw? Aw. Chuanin a mu pawh hi a in an awm nan in hnaih em avang hian a kal darh hman lo a. Aw aw. A lut hlawng tha khawp mai. Um um a van rap thlak. Kut phah kut phah tial vel ang chiah hianin Sargul ang deuh, sar sargul deuh tih hianin a awm phei thawt a maw a denna hi. Ka chek chuk mai a maw. Aw aw. Eh, a havan rap thlak em. Han dampui zia zang chi chu ni lo hrim hrim a ni. Aw, murual a nih phei chuan a taksa kha chhuahna lamah phei chuan a vawrh chhe hneh viau lo maw? A tlang ni lo tlang chu. E, A ni leh bawk si. Tichuanin a kahna hmanrua kha kha ulh bun in tia hemi i sorkar siam pawh ni loin UT kan tiang deuh hi tihna mi? Ai ni lo e, ulh bun siam chawp hi tunlai mi in thiam tawh maw? Aw aw, a nih chu a va han pawi. Ani hi a kap a kap tupa hau neu hi ram bak lampang tiang lampang tui mi hi lo ni bawk a maw a thiam nual aniang. Modi vel te pawh kha maw an siam vel te pawh kha. Enge a thu hrimin khatianga kha tum rian rawn a inthahna kha niin an lang tlat mai a, enge in han hriat danah enge an tual thu chhiat an boruak hrim hrim hi an sawi theih te awm em? Ni rin thu hi chu ni mai a, thil dangah hian buaina serious chhungkaw thil emaw an mahni leh mahni pahnih inkar in hmel mak na lutuk a awm tih pawh kha chu kan hre lutuk chuang lo a, erawh chu hei Pu Hauneu hi a nupui nen hian an inthen rei tawh a. Aw. Kum khat chuang nei tawh kan ring a. Aw. Thik thu te pawh hi a piang rawng kai te pawh hi an an hianga tih thei chuanin kawt lai tawng te hi chu awm ve awm ve tho maw? Aw aw. A ni e han tih dawt theih chiah lo. An ni thei tho maiin ka hria maw? Aw aw. A ni che ni che. Um thik thik thu lampang rilru kal sual maw? Um um. A rap thlak hle mai a. Kha i a kah hlum tak zawk a kha tlangval tihna a mi? A la nih ka ring a maw? Aw. Tin a kah hlum tak hi i Saipum khua pawh a ni lo a, nunna chan zawk hi. Aw. Nagaland lampang Saipuma a rem rem thawk a. Aw. Inhlawh tur a rawn awm hi ni ta maw? Aw aw. Helai Saipuma chuan khual chan chang deuh zawk a nih chu maw? Umm, a awmna rei ve tawh em? A rei lutuk lo turah chuan ngai la, a hun chu kal ve dei tawng an rawn awm chho na hi maw? Umm umm. Helaiah chhungkhat Aina rawn bel lutuk pawh hi chu a ni chuang lo a, tuna ih thipa hi a then pa ih rawn bel a helai a rawn awm hi nia maw? Aw aw umm nih chu a, chuanin khami tual thattu zawka kha Hauneka hi te mi a hmel kha. Aw Hauneka hi Saipum mi a nia maw? Ih ani pawh hi pangngai ih Nagaland atanga Saipum a rawn awm mahse an awmna rei tawh a maw? Aw aw. Tuna thipa pawh hi na na Nagaland tho chu nia an hre sa vek zawk an nia nia ho chu tha deuh an nia maw? E e zo hnah thlak tho. An khawhlui ti mai ang an khawhlui ah pawh i engkim in in hre sa vek an ni zawk dawn a maw? Um um. Tha deuh ve ve an nia. Um um. A nih chu nih chu. Aw kha a rap thlak hle mai a hma in an thian dunah pawh khan tual thuan chhiat ang chi kha khawtlang ang chuan in hriatpui chuang lo tihna a ni. Hre lo ve. Um um. Aw. A hau neu hi lo kam nam rui sual rui rui lungpuam kan tih ang chian lo awm ve bawk pawh a nih a rinawm a maw? Um um. Enge mi butut lampang chi ni deuh hrim hrim em mi? A a ruih hianin a nih hmel a ni a mi ze hi maw? Aw. An ruih loh hi chuanin mi ze dam tak hi chu an ni thin a maw? Aw. Enge ni dang leh hun dangah te khan vantlang khawtlang khan han buaipui ngai ang ten a khawsa thin reng reng em? A, ani hi hau neh hi maw? Aw. Tiang chi chu khawtlang thenawm khawveng hriat ang chi chu han rui buai hi chu nei deuh thin a nih hmel a ni. A nih chu a, umm umm a nih chu. Tichuanin enge khatiang tual thahna meuh mai khawtlanga thlen takah khan mipui pungkhawm lamah te khanin enge indan te harsa em kut han inthlak duh mai boruak ang chi te kha boruak sang te kha. Aw awm e, ih mipui hemi a kan hmun hi police air post ih main gate bul lawk hi nia maw? Umm umm. Air post hi hnai lo se chu mipui thinrim hianin an zim hman ka ring a maw? Aw aw. Mahse police camp air post main gate bul lawk hi ania vang hianin Police te pawh khan che rang hman a maw? Midang mipui mimir hriat hma khan an ni khan an hre hmasa ber zawk dawn a. Aw aw. A nih chuan e, mipui han thin ur han so bul pawh kha a mawh hran lo ve a tiraw? Umm. Umm umm. A nih chu. Tichuanin engtinge kha vanduaina tawka boral ta zawk kha a ruang khatah khawtlangah khan inphum mai dawn nge engtinge thawn chhuah chi nge? Chu chu hei Kan lan sawi khawm zawk dawn a maw? Chhungkua te nen beton in kan an a mihring a hi police lampang han hruai chhuah lai tur boruak kha awm avang khan kan a ni lo na lamah kan la ban kan han phar kual leh hrih a maw? Chuanin enge kan police te kha eng police nge rawn kal a rawn la? Hei Saiphai OC Marty taka helai kan IR te pawn police te an ni ta maw? Aw aw a nih chu. Awle hei Pu Hruai inzawh tur chu kal a nei nual a chuti rualin kha meeting pawimawh tak mai nei dawn tlat mai a. Duhtawk zai a thu tlangpui chu an lang tawh thovin kan hria duhtawk zai kha rel vat mai kha thain kan hria a. Tih rualin hetiang tual thahna Zoram han deng chhuak chi khawtlanga thlen tak chuan enge han ngaihmawh deuh kan sawi bak ah khanin thukharna atana han hman duh te kha awm em? Nia, lehlam pangah chuanin khawtlang ang zawng pawn mite chu tiang thil khawtlang ho pawn intihpalh na hi chu awm thin a. Zanin a mi bik hi chu a lan dan hi tum over tum na chiang lutuk a nia vang hianin a ri thang mawi lo duh a tih hi chu. Lehlam pangah chuanin khawtlanga sai pum ang zawng pawn zahthlak a khawtlanga thil thleng tur pawn a duhawm lo ngawih ngawih a maw? Aw aw. A dik reng mai ni e, khawtlang. Umm a kha ni ve a hming chhiat thlak ve a nih chu a intih pal rau rau ah pawh maw tum leh tum si tak hi chu zah thlak mualpho thlak ve in ka hria. Ni e. Mipui thinrim pawh hi a awm hliah hliah a. Engemaw nia Police te hian lo la hman lo phei se chu mipui thinrim a han inchil zui te pawh kha awm duh awm ang ka ti mahse che rang hlo ta zawk a maw? Aw aw. Intih palh pawh a ni lo. Tum sa mihring pui te rambuai pawh kan ni chuang lo tiang a han pawng tawng bei tawp kha chu rap thlak dawn a rawn thlak lutuk a. Umm. Ni e, a nun rawn thlakin a rap thlak hle mai a, chanchin han hriat chian phei kha chuan a lungchhiat thlak a, thin ur thlak bawk a ka ti a. Eng pawh ni sela kha khawtlang nu leh pa ten a pa chan chang takin engkim mai fel takin ruahmanna te in lo siam zung zung a lawmawm a, chuan hemi chungchang inkawmna tha deuh mai Pu Hruaia min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk e aw. Awle, i hmu dawn lo e.